April ni som pasari sang ni som ni paruk zir top ni ani bazar thlir tu te chibai ule US le Iran inkara in dona ti top tur malak mek zel ani lain US le Iran ram shoi tu te ka tangin rin lo deuh deuh hriat tur om zela boruak vuak dailam ain boina chaw chhuah bel zel an tume mati mai tur ani na chen po a om Iran chuan US le Israel beina wanga an ram thil hlu tam tak chiate siam that ani le theina turin zangna domnan phut thu an saile ta United Nations sa Iran palai chuan rampanga in Iran hnena zangna domnan pe kan phut thu a sayani US le Israel in February ni somni pariat atangan beiron atang khan direct le indirect a sian nan tor te chu dollar tu le ding on zani somsari huani to ni in Iran sarkar tu puang tu Fateme Mohajerani chuan Russian News Agency RIA Novosti in an komna soya Iran hian an ramin chian na sa takan tor wanga zangna dom na hi Strait of Hormuz sa longkal tlang te hne na tanga chia khonin la kan tum thuan lo soi to bokani Mohajerani chuan Pakistan ko pui Islamabad ta US palai te na in biak na khan zangna dom na chungchang hi Iran palai te chuan an soi chuak to in biak nan nei le ni poin an soi chua le ngei tur thu a sei boka heti lai hian Iran sarkar chuan uluk zokin an ramin chiat nan tor te chuan zir chiang mek ti a sei bok Iran thu puang tu Mohajerani chuan US le Israel in civil mi ten ti chiat sak in le lo pele le turin Iran sarkar in sum le pa nei lo atia zangna dom nan don nge ya tul ni in a soyani heti lai hian Association of Iran Airlines Secretary Maksud Asadi Samani chuan in dona wang hian civil thona som nia cheveka thona somruk chuang thok theilovin om mek ni in a soya Iran official te chuan tuna hian khwalzin phur thona thok thei za somruk vel chawan nei to an thona nei te hi hlui to hloma wangin siam thatangai na sa chuti lai chuan US rek na wangin thona pat po an nei theilo ni in an soya tunin do chunga thona lam ringotan poisa hlo hi US dollar makta doi za som kuat ling don ni in an soyani thona chia chu thu ran ni se US le Israel hian Iran thona tum hun te chuna sataka bein control tower le runway ten ti chiat sakani US le Iran inkara remna theinan ram sang sang in thei top an chu mek lain Iran chuan in remna ta nan thilphuta tolan tum lo thu an sai zela in biak na boipui tu ten in ka hai chu ni somruk ni turin po sei ni sen ti po Iran National Security Foreign Policy Commission thu puang tu Ibrahim Rezai chuan US le Israel in ral thuam in lak khol nan an mang mai ti in ni somli panga chung in ka hayan nei mek chu po sei an du lo thu a sei bokani heti la hian US President Donald Trump chuan Iran nenan boina chu top trap ti a soya Iran chuan boina hi top thoi sen ti hle ni in a soi bok Fox News in an komna Trump chuan Iran chu nuclear ral thuam nei mai thean ne wangin dan cha an ngaya until tuman hlotling hle ni in a soya Iran nuclear nei tur hi ka dan ngaya achan chu tuna ka dan lo chuan Iran hian nuclear ral thuam ane anga chuti huna chuan Iran om zong zong chu sar kan ti vek an ngai to ang chu kan du lo ani ati Iran a beina zo trap to empty zo na changin Trump chuan a top trap to in ka hria ka hmu dan chuan a top hnai to hle ani tuna hian kan bei le ni chuan an ram din thar le tur hian kum som hnian ma mo nge yang kan la zo lova engthil nge thleng kan hriang chu in rem na thu thlung zian du tak zet to in ka hria ati bok New York Post in an ta lan danin Trump chuan Pakistan a bok in biak na nei le ni don ni in a soi Nimin Khan Pakistan official te chuan US how tu te thu cha kengin Iran kho pui te rana Iran mi poimo te an bia Iran rama hian Pakistan Army Chief Asim Munir howin mi poimo ten kala Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan lo dong songa Pakistan palai te hian US thu cha an keng ni in Iran Press TV chuan an puang ani Asim Munir howakal Pakistan palai te hian Iran le US in biak thon ni na ta na ti fel ngai te ti fel chuan tumber ania Iran nuclear program chungchanga po in remna thei be se na sang takan nei ni in Al Jazeera chuan an soya Iran official te ne nan in biak na hi US official te ne na an hria tir ngal zel ni in an soibok Iran nuclear thlit fim sa KZ zali somli zet chungchang chu in biak nan mutan lian ber pakhat ania he uranium thlit fim sa hi Iran rampo na phur chu emo ani dan pa ngai thlit fim lawa siam let le emo
enrichment level 3% china da emo chu US in an phuta hi Iran chuan an larem ti theilowa chu mai baka chuan US in Iran hi kumsom ni chung nuclear enrichment ti to lo turin an dua Iran hian kunga chung nuclear enrichment ti lawan rem ti thunga tuna hian Pakistan official te hian Iran hi US du dana thlem thluk thei be sein man la mek ni in Al Jazeera chuan an ta lang bokani US le Iran in biak na hian thil pathum poimo deuh dewa oma soitongin Iran nuclear program chungchang chu pakhat na ni in Strait of Hormuz chungchang le Iran in Indona an ram chiat na wanga zangna dom nan phut chungchang te ani hetianga asim munir hawa Pakistan palaiten Iran an panlai hian Pakistan Prime Minister Shahbaz Sharif po in nilai ni khan Saudi Arabia luta Qatar le Turkey po panzel dona ani hi chuan hengram foreign minister te hi bedon ni in Al Jazeera chuan an puang ani heti lai hian White House press secretary Caroline Leavitt chuan in biak na chu Pakistan khopui Islamabad ta nayani abei sei thu asaya Iran Foreign Affairs Ministry po in Islamabad ta in biak an zo hnu khan Pakistan political tlang US nen an in biak reng thu an saya Iran Foreign Ministry thu pong tu Ismail Baghai chuan message enge mozat kan in thona Iran din hun po chiang takin kan soyani ati hetiang hian in biak nakal zel ma se US in Strait of Hormuz le Iran po ta dan pin na chu kalpui zelani a Iran chuan US in Iran po te adang ping hi April niriata in ka hayan nei thu thlung bo chiat na ni antia Iran Joint Military Command Commander Ali Abdullahi chuan US in Iran po tan dan an hli lo chuan helai biala tuyal thei sum don na ti to pani tur thu le Red Sea Gulf le Sea of Oman te dan chani tur thu a sei bokani Nimin Khan US Defense Secretary Pete Hegseth chuan in biak nan chun zom lo chuan US chuan sipai hmanga Iran beile turin an in ring ti soin Iran vona tongkam khau taka chak chuaka US en thatu te chuan Iran sipai te chevel chu engkiman huvek ti asoi Hegseth chuan ahma ayana sa in US chuan ral thuam kan lot le to a en thatu te po ahma ya thain kan thuama in che dan zong zong kan huvekani in ral thuam te in lai chuaka athak na turin nei to lo in lai chuak theya ma se siam tha thein ni lova keini chu kan in thuam tha zelani a tha thei ang bera thil ti kan duwa kan vice president le team te mangin in rem na kan soya chuti lo zong po chuan kan hne thei chewani tuna hian che theinom to lova in energy industry kan lati chevek lo dewa kan dan pin wangin in thil thon chuwa top mek duin khan theila hian kong dik in than nge ka be se ani ati Hegseth chuan Iran in Strait of Hormuz dang angan in soi chu in vona mai ani thu sein Hormuz Strait paltlang tu longte missile le drone hmanga beya an vawa ma se Iran hian Navy pon nei to lova US chuan khovela Navy thaberan neya US Navy chakna za sompo tling lovin Strait of Hormuz chu dan pin mek ani a atul chen chen kan dang ping mayang atibok ni zan khan US President Donald Trump chuan Israel le Lebanon te chuan ni som o in ka hayan nei don ti apuang Trump hian ati dan pa nga in social media hemi chungchang hi puangin Lebanon President Joseph Aoun le Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu te abiak thu le hengram panhi hruai tu te hian remna kong zo turin in ka hai nen rem ti ni na soya kumsom thum chuang chunga voi khatnan Israel le Lebanon palai te chu in rem na zong in Washington DC a anin bia chu chuan ra thataka chuani in na soiboka Trump chuan Vice President JD Vance le senior official te chu Israel le Lebanon ram hruai tu te nen in rem na om theina na mala turin a hriat tir ni in a soibok Truth Social a posa Trump chuan President za omtak Joseph Aoun le Prime Minister Bibi Netanyahu te nen thatakin kanin bia heng hruai tu panhi te hian an ram in kara remna nei anduani ni somo in ka haivo in tlaidar nga tang hian an nei tran don ani atia India ramani zantaria tatang khan Israel le Lebanon hian in ka hayan nei tran ta ti nani Trump chuan thu chhuah dang siamin Netanyahu le Aoun te chu White House a in biak na nei turin a som don ti asoya ram panhi in kara boina chingfel tura mason na nei nge ya be sei thu a soibok Lebanon Prime Minister Nawaf Salam chuan President Trump in ka haya puang chu lomo mati thu sein Lebanon mi puite tan lom na ni in her chuak ta ni na soya in rem na om theina na mala tu te chunga lom thu a soibokani heti lai hian Israel Prime Minister Netanyahu chuan a security cabinet minister te hena
US President ngen na wangin Lebanon nena inka hai rem ti thu asaya ni som chung inka hai nei lai hian Israel sipai te chu Lebanon an omna hmun ngaya anom zelang atibok hemi ma hian Israel minister te chuan Lebanon nena inka hai chu media tangan hriata wangan lungoi lo thu le cabinet ina pompuina po om lova inka hai puan chu an hriat thiam lo thu an saya Netanyahu chuan inka hai chungchang hi security cabinet a soi ho le ni tur thu a puang ani Mizoten thleng thlok thei tia kan soi mai thin sap hoin hriat fi ri lo thil thlok unidentified flying object UFO an ti mai chungchang hi kha tok in ri ve renga chuti lai chuan tun haya US media te report hian benga ver dang lam hle a kumsang ni le som ni pathum kumlai hol atang khan American scientists zinga UFO chungchang te nuclear chungchang te le wansang ril jok chungchang te zirbing tu som lai chu an thi chan chiang lo wa thi te bo taringot ten om ni in US media te chuan an puang ani White House Press Secretary Caroline Leavitt chuan hemi chungchanga chan na hi ala nei lo thu sain hetiang lam chang tu agency ho tu ten in biak nan la nei lo ti asaya he thil hi adikani chuan US sarkar in ngun taka en fi angai tur thilani a kalo bo zuyang ati hemi chungchang hi soisep sepani na rei to a chuti lai chuan kumin February thla khan Air Force General Pension to William Neil McCausland kumsom ruk le pariat mi chu achin hriat lovina bo thu anu puin police ne na hrila McCausland anu pui Susan Wilkerson chuan a pasal chuan a phone le thil poimo te chu ina hnut chia veka achin hriat lovina om tak thu asoya kar le thil sakor te po garasa om veka keina kal chuak ani nge yang tlan bo tumin rom hanna siam ni nalang ati Wilkerson chuan a pasal chu phone kalsan ngai lawani lain a phone chu switch off ina cho sana a smartwatch chu bun nge bun lawa hriat lo thu a soi boka pheikhok bunin pistol pakhat ne na chuak ni in a soi bokani McCausland hi Ohio a Wright Patterson Air Force Base a Air Force Research Laboratory a thok ni in he base UFO conspiracy theory chi sang sang ne na soi zom thin ani a nikum mele August la inkar chung khan midang pali po an lo bo to a heng mi pali te hi McCausland na thona ne na inzom na nei vek ni in soyan ni boka an pali hian an thil poimo te po hnut chia vekin an chin hriat lovin an bo top mai ani hetiang ani ta ka hian US media te chuan kumsang ni le som ni pathum kumlai hol atanga wansang lam chan chin zirna ne na inkung kai scientist bo te chungchang hi an ta lang chhota ni nikum August ni som ni le pariat khan Kansas City National Campus a sarkar contractor Steven Garcia chu chin hriat lovin a bowa nikum jun thla khan NASA Jet Propulsion Laboratory a director Monica Jacinto Reza po chin hriat lovin a bo mak boka hemi hun lai vel tho hian a tho pui scientist Frank Maywell chu athia mi pui hriata thi chan puan ani lawani heti lai vekhin a tom bom lo pian chuan a hmun Los Alamos National Laboratory a thok Anthony Chavez po chuizui ngaina ommia lovin a bo mak boka kumsang ni som ni pathum July ni som thum khan NASA Jet Propulsion Laboratory a scientist Michael David Hicks kumsom nga pakumi chu athia ani po hi thi chan engma an soilawani David Hicks asteroid le deep space chungchanga research paper somriat chongziak to tu US scientist poimo berzing ami ani engpo ni se UFO chungchang hi khovel ram hroi tu poimo chin hi chuan an soi thadu lo viau thina chuti laia White House Press Secretary in tunlai US scientist le mithiam rol thi chan chiang kwang lo le an chin hriat lova bo zeu zeu te chan chin zo fia tum thu khover hriata soita hian ngai vena hlo ngal le ani bazari lo thira wangin kan lo me